ole ngai thatu te che bai le ve kule man la hian kholian vak lawa hian unau me chia pani hi an oma au ba jok chu je ni in ano bang jok chu elai ani a je ni chu afing ma che afin na te chu chapona na mangin midang te noi chia le chal del aching thin le ni je ni chuan midang zong zong ti ai bo chuan ama chu finger anga ai ngai china ama chu ai ngai luin midang te ro chu angai ne pa khulaya an una van han kal chua chang te bo chuan mi te chu biak bu abi thape ngai mia lavani ano bang ju elai ro chu tiang ang chu ani ve lawa auna nu je ni ang lau tak mai chuan minel om le hlim thei tak mai mi ngai tlom tak midang te tan pui pe mai ani thunga chu wangin an khwa mi te bo chuan au je ni ai chuan an ngai na jok ve kani an nu le ba ten an bora chan to wang chuan an unau te chau chuan an na chuan an cheng dun ve a an re thei maya e tur po puar khobe e tur an ne ngai lawa chang thop le chi sle ma zong an nei chuan an lom tok ve thin ani ni kha chu elai chu ma te chau chuan an na chuan a uma dokan bula chuan thu in pon lam chu an thira apum arwa awang chuan apum chu aron chi rui maya oi kari lawan jam takem ni engemaw za chu e tur mumal takpo ka e to silawa e tur la chu kan nei mia lo le ngal engtin nge ka tiang o pon lama kal chua kela karil jam te pu hi ka the hil the ma na atia ti chuan ina tang chuan kal chua ka jam hnuai lama akal tangot mai ani jam hnuaya huning mo chen kal hnuwa chuan alo chawin atui alo hal ta hle maya atui pai chu in a han tuma ma che a indon che atia chuan pitar te pakhat alam pan lokal chu amuta a chu pitar te chuan korthim lam cheto tak mai in belin asam te po chu athur bim maya elai chuan a han en chuan lau rum na riawane ya tlan san mai chu adu de rum maya ma che chu pitar te chuan a hena chuan nula tui in turi nei mia lo mo ni lai mai tui in mia loving ka to a ka tui hal tak se tani khongai takin tui tlem a chong min lo pe theim arun ti ta a elai chuan chu pitar te chu a han en non le a chaw melin a mel te chu adang lep maya chu wangin a khongai te maya atui pai tlem te ama pu in a in chak chu Jupiter hena chuan phal takin apetani Jupiter te chuan elai hena chuan nula ingil ne hle mai ka chungai thana te wang hian thil pek let ve che ka duni atia chu thu chu soizo rwal chuan thil eng tak mai hian ama chu ron hwal velin ela in makti taka en renglai chuan nula mel tha maya aron changta ni chu nula chuan elai hena chuan nula engthil ngei du han soi te le engthil boni che kati hlodlin sak don che ni atita a elai chuan au nau nu che ni nen chawa khocha an nge thu te an re thei dan te le e tur po an nei ngai lo thu te chu nula hena chuan a soi ta feka nula chuan ole ka she thiame ani chuan e turin mamoni chu in inai hole vele in do kana bela lo umanga chu bel naran ni lovin magic bel thil ti thei tak mai ani don ani atita a elai chuan makti mel taka chunula chu lo en jang chung chuan magic bel mo ti ina alo zota chunula chuan oni e inai ho vele chuan bel bula chuan idinganga bel nena chuan lo in chum role bel tereute lo in chum role ti in thui I chamanga ti chuan bela chuan bu hop thlum tui tak mai alo in chum don ani in unau chuan in ril chama pia ngen chu tiang chuan magic bel nena chuan in soi je langa magic bela chuan bu hop thlum tui tak mai engtika ma in ni thengai lo tur chu alo om zel don ani engtika ma in rila cham le tu ngai lawang
ti chuan in du to ka inei zo nuwa chuan magic bell hena chuan top doro le bell treu te top doro le ti in soi le don nia chutia in soi chuan magic bell a bu hop thlum in chum chu amma in alo top le mayang ti in a shilta a elai chuan ngun takin alo ngai thla a makati em a kawan phur do takem ina chuan hovan wat kaduni ati ta chul maya tan ngal mai chu a han tuma ma che nula chuan lo avin ngoi ro lok lo lakal mai te chu ikal ma in thil pakhat chile che kaduni magic bell chu kum khuwa in ne reng theina tura dan chuan nang mani pu in jirve hle angai do na ni magic bell chu phul au tura thilenge mo in tipalani vai chuan chocolate chilin magic bell chu in hena tang chuan abole ngalanga in unawin ril chamin inum le mai do na ni chu wangin tuna ihne na ka thu soi te hi ilau shi reng do nia ani lau chuan buai na le har sana tam tak in tok palang atia elai chuan ole te reng mai kalau shi reng do nia kalom lu tuke tuna chuan in lama chuan ka ho to nge magic bell chu ka muchak to e mai atita a nula chuan ole kal to ro ela thil ei tuile atia elai chuan lok engtin nge kaming khai lo sia ta atia ma che a han en le chuan chu nula mel thatak mai chu chulai huna chuan alo to reng lawa elai chuan mak ati hle mai ni elai chu ram hnuaya chuan chak taka tlanin rewak lawa chuan anin chu a thleng ta a in chunga han lu vele chuan nula in a hne na chui ange khan an chui do kana chuan magic bell chu alo tak taka elai chuan a hmu chuan alom em a a u che ni po chuan chu magic bell chu makti takin alo en renga ela yelo hmu vele chuan ela hebel hi ilo honim ni ti in alo zota elai chuan o ni e amakiti viau lo mo ati a u che ni chuan makani hebela hian e tur chum tur lo hon tel bok ni lang chuan chuda chuan thil mak le ro pui ani thei chawang alo ti a elai chuan jane hebel hi bel naran ni lovin magic bell thil ti thei tak mai ani ti ishan ve huna chuan ihlim ve muting ka ring ani hebel awang hian engtika ma ril chamin kanom le to ngai lawang atita a jane chuan elai thu soi chu a oi lo em awang chuan alo nui zat hle maya ka unau nu khungai thlak te e tur kan nei lawa wang hian kan pumpui te hi asong te zau to ni in ka sia a tuna phe chuan I thluak te po alo song te zau tu in iril ru te po alo buai tel ta ani mel hle mai alo ti a u chuan a thu soi chu oi lo hle ni ti a han sia chuan elai chuan ole ke man ken ke don che ni atak nge I hmu huna chuan I oi to emang atia magic bell bula chuan dingin a han ena lo in chum ro le bell te reute lo in chum ro le ti in thu a han chamta a chu thu chu a soi zo rwa chuan chu bell chunga chuan bu ho thlum tu mel em mai chu alo ta ngal maya chu ta je chuan jeni tan po chuan oi lo ruwa la ni talawa makati em maya lim takin a unau no elai chu a ena bu hop thlum rim tui tak mai chuan anin chung jong chu aron fan chuaka chu chuan an unau chuan an ril jamna ate zwal hle maya an unau chuan bola chuan bu hop thlum chu an chuaka tui ti takin an eidon tamial mai ani magic bell a bu hop thlum in chum chu atui danglam em maya elai le jeni chuan chutiang reng a bu hop thlum chu englai ma in an la e ngai lawa ni tinin bu hop thlum chu angai reng chuan e ma che an hne ngai reng lawa tui an ti em reng mai ni ni kha chu elai chuan pon lama kal chua angaya akal chua ma chuan a u jeni ne na chuan bu hop chum chu ti top dan shil chu atum ta a ma che a han soi mai don chuan a the ngil ta thut maya engtin nge ka the ngil the chok le ka van hai hot ta kem o a ma lok pon ka soi reng si a
eng nge ni kha ti in a soi chuak ta a Jane chuan eng thil nge ni enga ti nge min en ringa ti in a lo zu ta elai chuan thil poimo tak mai she tur che ka nei ani a ti a Jane chuan thil poimo tak mai a ni nang hian eng thil poimo tak chunge ni ka hne na soi tur nei chu ni don le ti in a lo nui zat le vela elai chuan Jane iwan ngei om thiam thei tak ani chuan ka shil lo mayang che a lo ti ve maka Jane chuan I thil min shil tum chui thei hilan chiang mai chu ka chiang ani a lo ti ve le a elai chuan a teu lo mai ka thei hil lo reng a ti ve tlata ti chuan a unau Jane chu a kal chua san ta ni ma che ina changa a kal chua ve le chuan elai chuan bu hop chum ti top dan chu a she chuak le ta thuta a u Jane shil tur chuan kirle chu a han tung che ta ma che zinga bu hop chum chu ai do thawa wang chuan a jila lo cham man chuangin a jing lawa chu wangin shil lawin akal tlang ta ni amai ro chu elai ya kal chuan nuwa chuan chhun lai vela chuan Jane ril chu a lo cham chan ta a ka jila van cham ta kem o bu hop thlum hi ka ele chak tu ni ma che elai om si lawa ke ma ka lo ti ve mai angai du na ni hi ati a magic bell bula chuan a han dinga lo in chum ro le bel te te lo in chum ro le ti in thu a han cham ve ta a ti chuan magic bella chuan bu hop thlum tui em mai chu a lo in chum so le ta ber mai ani ti chuan Jane chuan bu hop thlum chum koi tui tak mai chu bola chuakin tui ti tak mai in a e ta a ai nei por nuwa chuan kawa han puar tu ta kem a tui ngai rengin ala tui ani hi he magic bell kan nei hi chu kan van nei tak zetani ati a ma che ati top da na sha ve si lawa wang chuan magic bell a chuan bu hop thlum chu alo om bel ta zel maya Jane chu amang ang chan ta a oile engtin nge ka ti ta kang elai ne na khan ati top dan ka lo zor lawani awa han phoi ta kem o topro magic bell topro ti ten a han soi rimota ma che chu thu cham tur dik ani che lawa wang chuan magic bell bu hop chu alo om bel zela bela tang chuan a ron liam chuak chan ta a oile engtin nge ka ti ta kang magic bell du tok toro bu hop hi lo chua tir to chu ti ten mang ang takin a soi ta chula ma che chung chu a cham tur dik tak ani che lawa wang chuan magic bella tang chuan bu hop chu a ron chua bel zela bela tang chuan a liam zoi to maya Jane chu amang ang em maya ring tak takin a rin thu chuan thil chi sang chu a han chama ma che thu dik tak chu a cham fu thei box chi lawa tuna phe chuan bu hop chum koi chu dukana chuan luang liamin chua da chuan a luang ngwa maya Jane chu amang angin a chi ai na sa to ta kan se tani hun rei tak nuwa chuan elai bo chu ina chuan a lo kir vele ta a anin bula thlen chuan thil thalo engma a lo thlen lo sham ka be se ti in angai tu a ma che kong ka chu hon a han tum chuan kong ka hnuai onga changa thil engmoni lo luang chuak duwa mai chu a muta a oile hei chu eng thil nge moni don le bu hop thlum rim la chu nam em mai le ngal ati a lau thong jil ru tak chung chuan man mo takin tukver lama chuan atlan tamata tukvera changa in chung lam a hanen chuan anin chunga bu hop chum koi alo luang koi duwa mai chu a muta a unau Jane dokan chunga dinga lau thong le chi ai em ala umla chu awa muta ni anin chung pui maya chuan bu hop thlum chu a khat vek to maya Jane chu mangang em a dokan chunga chuan ding chung chuan oile engtin nge ka ti ta kang le khongai takin ela lo ho to sham ti enga tinge lo ho har em mai le ati a elai chuan pon lama tang chuan a unau Jane chu awa Jane kala ho to lom heta hi ka engthil nge in chunga khan thlenga ti in azota
Jenny chuan elai chu ron inin o ka unau nu du tak ela ilau hota chu ka wahan lom takip ilau thling har ka ti to lu tu ka sin khongai takin rang takin thu cham tur kha han cham wati magic bela bu hop in chum hi rang takin iti to wat angai ani alau ti chel chul maya ti chuan elai chuan dobro bel treuti dobro le ti in thu a han cham ta a chutia asui zo vele chuan magic bela bu hop hlum in chum chu chople chilin alau top ta halani magic bela bu hop in chum a han top ta ka chuan Jenny le elai chu an thovem huaya amai ro chu anin chunga chuan bu hop chum chu alwang khat vek mai si a chu chuan atimang ang le ta a elai chuan engting e kan ti ta kang kanin chung jong chunga bu hop hi aum khat vek mai si a voina ati top dan shil lau chia kalau chwa san kha poi ka ti ta ka zetani hetiang thila thlen chan hi keima thiam lo liaw ani e ati a Jenny chuan nilave ela ithiam law ni bi kleinim keima thiam law hi ni chu kani thil engmoni ka hne na soidu inei thu I soi khan chatakin engthil nge soidu chu lo zot mai chani elang chuan min shilanga hetiang thil hi a thleng lo tur ilaka hian kalau chim thinin keima hi fing kalau intile lu tuka chu wangin hetiang thil hi a thlen pha ta chu kani alo ti ve boka elai chuan engpo ni che Jane bu hopi engdin nge kan ti ta kang kanin chunga hian a khat vek mai chi a nileng po in pai chuak ni ila kan zau thei po in ka jing lawani engtia ti tu nge moni don le ti in mang ang takin a soita a Jenny chu a hanin ngai tua wangwanga ti chuan thil thatak mai a ngai tua chuak ta a elai ne na chuan ka unau nu du tak ela ti dan tu thadeu mai ka shiania kan khuwa hian mi ri thei tak tak e tur po ni laumi enge moza tan oma an ne na chuan heng bu hop hlum tui tak tak mai hi kan sem mai tu na lum nang bu in chutia ti chu thai ti ve nge ka ringani ati a elai chuan o tha ti te reng mai chu chu rot na that tak ani chu engtin nge chu tiang te ngai thwa chhuana chang sha zu mi te chuan kan bu hop hlum tui tak mai hi anei ve huna chuan tuyan ti ve ngoting ka ringani kawakal chua kanga kawashilwat wadangi ati a ti chuan man mo takin akal chua ka mi ri thei tak tak mai te na chuan akal kwala an ne na chuan bu hop hlum tui tak mai tam tak e turan nei thu te soin anina local turin asom ta hloma kotlera te chuan man mo tak atlan kwal zelin mi ri thei e tur nei lo a mu piang ne na chuan bu hop hlum tui tak mai anina tam tak e tur om thu chu shilin anin lama chuan ashwai khom ta zelani Jenny chu in chunga chuan umin bolin bu hop chu aswaka pona ding elai ne na chuan awahlana elai chuan mi ri thei ho ne na chuan an bola chuan alo swa chhun sang vele zelani mi ri thei tak tak e tur mu mal eng ma ne ngai lo te chuan Jenny te unau bu hop hlum tui tak mai chu tui ti takin an e ta hluma elai le Jenny ne na chuan ninga lai eng ma e lawa anom to thu te an bu hop hlum ang reng renga e tur tui chu eng lai ma an lai ngai lo thu te soin lom thu an soi mol hlomani mi ri thei tam tak ne na nileng maya bu hop chu an han sem char ta ka chuan in chunga bu hop om jong chu awa yin alo zau thei ta a in chung chu alo fai le ta veka Jenny po chu dokana tang chuan lim takin alo chu khlave le thei ta ni Jenny po chu po na chuan kal chuak ve in elai bula chuan awadinga e turan pe ka wanga mi ri thei tak tak lim mel tak te a han mo chuan alom ema midang te tan pui theya anoma wang chuan an unau chuan nuam an ti in an hlim dun tak zetani Jenny chuan elai ne na chuan midang te tan pui tu ni hi awa han nuamin awan hlimom takem atia elai po chuan ni e andi kalom ni engi mozat magic bell hi kan lo kol to a
ni tin bu hop hlum tui tak mai kan una wing kan eya midang te semna chang kan lo shi har lu tuk hi apoi ani alo ti ve boka cheni chuan na tu ka changin ni tin bu hop hlum tui tak mai hi ke ma ni chawa ei to lovin mir thei te le amamo piang te ni na hian icham ve zel tuang miang chu tiang anga kan ti ni chuan mir thei tak ril chama thin te hi ril chamin anom le to don lawani ati a ti chuan chu tia an soyang le chuan magic belin apek chin bu hop hlum tui tak mai chu an unawa an du to ka ani mai wa ka chuan mir thei tak e tur po nei lo te na chuan an sem ve ta chela an mani chu kothlera te kal chuakin kothlera mir thei tak ti le kuddo te na chuan bu hop hlum tui tak mai chu phal takin an sem ta zia thin ani chu tiang chuan ni engi mo za chu mir thei te na bu hop hlum sem reng chuan elai le che ni chu ni tin chuan an buai em thina ni kha chu bu hop hlum an sem mek lai chuan an bula chuan putar kuddo hi alo kala athum no hak te chu a hlui em to mai ba ka chuan a tet shep shup to mai boka elai le che ni chuan an lo en jenga chu putar chu an lo khongai em a midang ti ang bok chuan bu hop hlum chu aron be sei ve ni an lo ringa ni ma si an be sei lo tak mai in chu putar chuan magic bell chu aron dil ta a naw du tak ti u bu hop hlum tui tak mai lo chuana in magic bell hi khongai takin min lo pe theyang em mun hla taka changa lo kal kani a ka tu te tu na hian e tur po ne lovin ril jam takin an uma an dam lo mek bukani eng ma pek tur ka nei chi lawa chu wangin kamang angin kalunga em a in ne na hiang ka lo kal top mai ani khongai takin in magic bell chu min hon dir sha mai ro u atita a elai chuan jane ne na chuan jane engtin nge kan ti ta kang magic bell hi a ne na hian kan pe ni chuan ke mani po ni rei lo ti a e tur ne lovin kan vele ngal mai don chu ni boxi a engtin nge kan ti ang le ati a jane chuan ni e adikalom ma che ke ni chu engtin tin mo kanum vele thei mai zo kang ke ni a chuan he putar hian amamo zo kani ani chuan no pang te chom tur ani ya no pang dam lo te ril chama an ti a chuan ane na hian kan magic bell hi ipe jok mayang atita a elai po chuan alawrem ti pui ve boka ti chuan che ni chu putar bula chuan awakala khale la ro le kapu itu te nen chuan bu hop hlum tui tak mai hi ni tin in lo e thin do ni a itu te po chuan an lo dam that pui nge ka be se ani ti in ni war chungin ane na chuan a soita a chu vele chuan am be se lo tak mai thil chu lo thlengin chu kuddo putar chu nula mel thatak mai elai ne na magic bell petua khan alo changta a elai chuan e hei chu magic bell min petu khani hi alo ti vata nula chuan an ne na chuan in una vai in thil ti le inom dan hian min tilung oi tak zetani tuna chuan nang mani ai po in midang te in ngai to in midang te thatna tur in ngai poi mo zoka nang mani tang pu apoi mo em mai in ngai lut ber thil pu nang mani ai mo zo nia in sha ne na pek in phal hian karil ru a ne tak zetani chupa ka he khuwa a mi re thei te le ril jam zong te ne na ni tin phal takin e tur te in sem thin boka in thil ti wang hian in unaw hian he magic bell hi neilen tlak in ni e in phu ni atita a jeni chuan isoi zia chu he magic bell hi kan dam chung zungin kan unaw hian kan neilen thei don ti na ni mo ti in alo zota nula chuan o ni e in unaw hian in rilu thiang lim em awang de midang ti ta na in plan na le in pek na wang hian in phulom chuwangin in dam chung zungin bu hop hlum tui tak mai hi ni tinin in e reng thei do don ani atita a jeni le elai chu an hanin ena
an hlim dun hle ni ti chuan chumi hnuah pawh chuan Jane le Eli chuan ni tinin magic belin a pek buhawp thlum tui tak mai chu an khwami miri thei tak tak ti le eitur la cham a piak nena chuan phal takin an sem ve ta zela mi te chu an chunga chuan an lom em a mi te hlim le lungoi mel an hmu chuan Jane le Eli pawh chuan nuam an ti in an hlim tak zetani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le e tuna thon thunga inom tak mai kan ngai thlak ta kang khan ke ni po miri thei jok te le chanpui ngai te ta na mal som na thlen tu ni ve tum thini la midang te chanpui tu kan ni ani chuan ke ma ni po kan nun a hlim do na ni ole tuna chuan pathian thu thiang hlim elongai thlang u thu fing te bung som pakhan na chang som ni pale na le ni nga na thu hi kan chia range simdar chu pun le zwal na ani a mamoto ka liam kompui chu tlakran na ni mithil phal nun na chu ti thawin a oma tui le thin tu chuan mani po a in le ani mithil phal takte midang te chanpui thin tu midang te ta na mal som na thlen thin tu te chuan pathian ne na changin mal som na andong le zel thin ani